ole in vai in Mr. The Official channel lo long vek so tun chuma chuan PUBG BGMI chuan Free Fire te katiang Call of Duty ti te khang de khat ti thei vek ta I PUBG BGMI bi kan so dona UC lo chhuat dan ani don tun chuman ti tu hi chu chuan he channel hi la subscribe lo ni chuan lo subscribe turin karon ngen bok che ni tuna I lo ti chana nga ama saberi Play Store ten kan lut photang IMBR turania answer changa IMBR he mi sasani ngaro sas shrimang IMBR mi hi kan sar sang so kai chu he kan install to wang open mate he ni ya lo install lanang khan mom chuan app sa kan lutang app sa kan luta app sa hian ti dan hi ron soi ve kai chu kan lut to wang khan nge ron soi to chung lo mo ti dan tu an rin che ve me nga chuan he mi ya hian PUBG bi ka chuan UC poimo ta tham UC ke po he UC7 ka lo ta he PUBG chu tan ka da chuan he ta hian view club tia hian he club hi du ang join thaya engdei ka don chuan poisa coins mang khan engdei le thei ta ni phone shana headphone ti wel chuan UC book apo kha le thei thawa ai arial tak tak ni turang ai ania chuan hemi ta hian big play BGMI hian an dona chuan hei hi app sa hi asang lu tuk lova 75 vel in ka MP chu tiang vel lek chu nia a thak hop me ya oro Play Store hi clear lo luang dekan chuan app sa kan lu danga kan play chinang ta hian in lu don ni chuan heta hian za som ni vela khana claim thei don cha UC kha PUBG khana lu don cha cha lo BGMI yes start now kan lu tong BGMI ya ne ta chelu to mo Grafton hemi hi ania hemi clear da bo phal me lo top thlengam han tur helai feitiang de wi veng veng phodang chuan BGMIB ka hian soi non le la lo takin makti wanga uninstall le mai de khan tamta hemi app sa hian BR ai mo za som ni nge za som ruk tiang vela chona claim thei chau ta khanin claim thei don chau ani PUBG kan lut phunan chon a result kha screen capture kha chu kan soi le thawang kamya chang khana claim the hei achunga feiteng de ui ti po mi lo tu hemi hi achan chu apoi me fupal de ga lo ma chuan chon tena chuang kan da hian all some big ta mo a khel ve chan chu ne ga po platinum vel bak alan big lo chon hemi app sa hi ka zong hal cha cha chon kan chen pa khan lo hret lo me utwang poi khan lom thu ka soi boka FC min shilanya ni khan tan kan play anga chuan kan play zo ati dang kal phung khaten play top hini to mai chuan chian te thi zo mascot min wipe kan thi fai vek ma lo out te kha athiang lo khami kha khan result kha di thei don lova mo chuan kan khelanga ati dang an soi zelang ya tur hanga khela chuan hei kan play zo ta chuan fei te am hi kan met don ta ni hemi chuan capture result ale ka ngai chuan tikan a result hi aroni capture no tian ron capture chan mega result hi digem ti ve mo a chaim ti ve chuan hemi kan met liang tip to see the chiche app sa kan lu tanga lucky dora thil kan thai man la kan tiang chi de kan ti to ne mo risk ang de ni ve chuan hei total BP ni ya dam ka level hi 4 ra chawa voina ka ti ve chan chawa en 5 ka chi kai po chuan tian claim to chu ron lang tamai coins po kha hlu mo
UC po lu thawa coins po kan thel le thei thawa coins 13 ka donga coins po hian headphone te phone te po ka le thei zelamo UC kha chuan UC a khan kena lu dona hei hi ni to me a chuan hemi app sahi a tha em me chuan continue di khan tiula iron ti zel me chuan yan zo hmain ka channel le subscribe lo chuan subscribe kha kan lo